Sinin channa chuan mei che pakhat shen le huan chu run langin song chung ko fa pa upa zawk song hi king wheelchair a thu chu enkawl tura roi ani a ain hmel sha tir mek song hi king chuan enkawl tu kama molo kal le ngal ro ti in a local son deuh maka shen le huang shil chu a hai lutuk an bula chuan song chung ko fa panau pang zawk song heng chu lo om ve bokin song heng chuan shen le huan mo ini kha keima hian ania roi che ka u kha chu ngatan ma te su khat yang reng kha ania ani enkol na chu I thok thei mewang mo ti in a so ta shen le huan chuan theite reng mai thiam lo ka nei hleinem massage te po ka thiam alom kanu le pa te hian ador an honga ti in a lo phur tak zeta song heng chuan awa thadun ve a hun taka I lo lang ani hi ti in an ei siam jangma chu a awa ti tur chu lang te lo shil lok ro ti in chung lama ka u tia awina a chawa jangma la chuan naupang khongai thlak tak ini don ani hi a lo la ti zuya shen le huan chuan shil hai mel tak chuan a lo en ne in chunga chuan song heng chuan song yi king chu min tumin enkol tu ama mo zia le shen le huan chu hun pe sham tur chuan a nge na song yu king chuan ni ro se ni thum chungin ama a chuak turin ka siam thawang ala ti sham khoya ma chuan a mulaw a beidon nu chuan khoya nge mu om le in te te lu nen ti in cctv chu a han mu a kasha e ti in a kal son song yu king chuan a che dan chu alo en vek mo lutuk mai ala ti zui shen le huan chu mu ta lo thutin mun tina cctv chu a enkawl nga la a in rin ma chuan shen le huan chu a run thleng a dara run vanin Mr. Song massage ti a hunania a ti song yu king chu alo phuna salutuk ma se in siam rem vatin a du lo thu chu alo soye kalson phe chu atum shen le huan chuan ole ka kalti rang che ti in a thla song yu king chuan a wheelchair chu met ma se akal thei ta lo thin rim tak chuan thla tur chuan a ti a shen le huan chuan ka thla ring che alom ti in a bachia phoi sakalo ni song yu king chuan engthil ngei ti kha a ti shen le huan chuan lungai su ka ti tur min ti tir zuwa ka wale nga lang alo ti song yu king chu tlom du bik chuang lawin a kutanor phei mai chu atuma shen le huan chuan a break chu alo rap le tlat song yu king chuan ti thei dang chu nei to lawin lung oi zan lo chuan massage chu a rem ti ta bok shen le huan chuan a ke chu en sak velin makti mel tak chuan a ena song yu king chuan enge thil dik lawa oma mi ti in a zot shen le huan chuan engma nai shilo tak tak amu engtin pon ti ila ti in a zot le ta song yu king chuan o ka ke hian engma shilo engtin pon ti la a ti shen le huan chuan fia du in a ti kwal sak ta chiama a nuwa chuan pa ngai taka massage chu ti in chutia na a shilo chu a that zok thu a soye shen le huan chuan na shat a du zok thu le piang swal ni a du lo thu chu a lo soi ve a shen le huan chuan iladam thatala lom be se na nei turin a ti an pa ni chuan anin enter renga song heng chuan chutia massage anin pelai chu mitui tla por chuan alo ena ka u hian midang enkol rem ati ve ta ni hi ti in a hlim tak zet ana thok te chu a kwa chiama bonus ka pek nge yangai ati ta chul in lam ron lang le in song heng chuan song ye king chu arun kola massage chu enge an shen le huan omrei turin iril rui thak ta mi chu arun ti song ye king chuan te ulo ti in phone chu ada maka shen le huan chuan a bonus chu mu in tam chu a tilutuk anu te chu chan chin shil tur chuan a kol tak nga la anu te chuan lo fuin khatyang na chu awanga chu wang chuan thata khan I thok don nia ma se anti du da che ani chuan mi shilang che a ti shen le huan chuan nu te lunga su ka ngai tu om lo ti in phone chu an da a
mi hausat nuaya tho chu alo dang hle ani hi haute a bonus ka dong zel mai don ani hi ti in akhi var shong heng chuan message on thoni ne ka u kha masas ba ka thile e chatte anga yan ya engma e chadu ngai lawa ti in a ron thon ne shenle hwan chuan in ring tok tak chuan ati ngai tur thu in alo chang anua chuan shong ye king chu enge ei du chu azota shong ye king chuan engpo a ei thei thu chuan alo chang shenle hwan chuan siamin a siam run pe ka pyang chu alo soi sel zuya atopa phei chuan a room lama chuan akal san dai shenle hwan chuan va han khir reuh tak ti in poilo keiman ke ei mo yang chu ati arbu palo khel ve lai tak chuan shong heng chu arun thlenga ka u in thila ei to emeti in ron zota shenle hwan chuan arila cham lawa local ro ka thil siam hi atui te moyania tia lo somin an pahni chuan an ei zo ta veka shenle hwan chuan song yu king khir zia thu chu asoya song heng chuan ka shalom ma se masas te po iti sak thayania I thei em anga ti in arin zia thu chu ashila shenle hwan chuan ani le ei theilo bi ka na yami ti in a zot song heng chuan nei te reng mai ti in a soi ta chewa atuk lama chuan shenle hwan chu phur taka run thawin song ye king chu ni zana engmai e si lawa irila cham tu ange enge ei do ti in a zot song ye king chuan engpo alo ti maya shenle hwan chuan phur em chuan na vasiama anu loka jingbang gozi le a intur chu arun pe a song ye king chuan alo soi se le sham adang chu avasiam le ngala song ye king chuan he nu hi a thin rim ve theilo mi le a tinwa nwa shenle hwan chu athil siam nen run let le watin ei tur chuan ati song ye king la chuan ei chak viang ma se ei chak lo ang chuan a om deuh tlat shenle hwan chuan pon lam chu hoi char charin song heng alo thlir alo ni alo lu cha chu Mr. Song nangmai ni khani ka sheringa ka contact lens ka wa si lawa ka mu fia theilawa alo ti song heng chuan engma kale ei lawa karila cham le tok ti in do kana ei tur chu ei chak mel tak chuan en shenle hwan la chuan kha ero Mr. Song hian ei du chuang lo alo ti zui song heng chuan ke ei thelom ti in apani chuan ei ta vek song ye king chu aril cham wang chuan apum chu arita rok rok song heng chu en rum hle a song heng chuan enge ka local chan ni kha ka u muturin ka local tak ti in thili ei to em ti in a zota song ye king chuan rum lutuk a enin phun mo no chung chuan a wheelchair chu akut manganorin akal son ta dai song heng chuan tingi bachi mangani sia sutia akuta ati a alauti shenle hwan chuan a thin rim lutuk wangani so ti in an pani chuan song ye king in thile ei du lo tlat wang chuan an ngoi ru hle maya shenle hwan chuan poilo ti dan tur ka shalom ti in ama a zo te thil ei du lo lutuk ril chama rei taka da nu a chata ka a ei tak thu chu asoya song heng chuan o chu tiang chuan ti ro ti in an pani chuan an hlimin an phur le to lutuk atuk lama chuan shenle hwan chuan song ye king chu ei tur pe in aril lo cham ve to bok nen hei chu ka du dan ani cha chuang lawa mase apoi lawang tia ei tum chu shenle hwan chuan I ei du lo mo poilo ti in alak sak le dai song ye king ril cham to bok se chuan a moi te chu a tep deuh chuap to a adang min siam don an yang ti in nileng deuh tho chuan a ngak maya zan chu ni in song ye king chuan thil haulam lutuk po apoi lawania ti in aril cham lutuk chu apum chu arile rok to a shenle hwan chu ron kalbatin ei tur ka siam che amo itiami ti in aron shelo der kwal song ye king chuan isiam lawami ti in alo zot le ta shenle hwan chuan siam nang I du si lawa in kalauti fire lom ka siam do na mi chu ati song ye king chuan angai lo ti in lung oi lo taka kal le dai chu atuma shenle hwan chuan zuin akal theilo nan chuan adang le masa sa hun thu chu asoya engeng emoni soin song ye king chu ang tur chuan ati
song yu kyung po chu lo ang ve mo yin lollipop chu a peta a tui chu a ti lutuk sheng le huan chuan engi an ti in a ke chu a masa sak le a song yu kyung po chu nui ve ta var varin kan te deulai chuan song heng hi a ha a che thei lutuka chuta tang chuan thil thlum hi a ei to mangai lo heta keima a ka om ta ka chuan run thulu tin a run ei ta thin ani ti in chan chin chu a shil ve nuah nu a shen le huan po chu alo nui var var song yu king chuan ma se ngoi ro ti ya tum le thu tin hei hi a expire date i enem ti in a zota shen le huan chuan nga tinge chung ka en ngotanga ala tam lutuk a chelawang chu ati song yu king chuan tame song hengin a thuk ru chawalom chung hun la chuan kumsom panga chawalania ati tamaye shen le huan chuan ani chuan tuna kumeng zat nge ti in lo thon mel tak chuan a zota song yu king chuan kumsom ni panga ti in a chang shen le huan chuan man mo lutuk chuan an lollipop ei lai chu a pai tanga la anh thiam lo em bang chuan ngai dam chu adil song ye king chuan ami zia chu thlak le ngal da yin engma ka ei pe lo ni danga ei tur thi min han pele te I bang nga lang ti in a kal suna shen le huan chu anh thiam lo tak zet zana chuan song ye king ril cham chu thawin ei tur chu a enkawl engma chu a mulawe henu hian ril chama thi turin min du ni hi ti in kan le mai chu atum ma se shen le huanin ei tur lo sam sak chu va mu in paper te a chuan tiluma a ei thengal mai ani thu chu alo ja ka song ye king chuan a tilum tak ngal engte lua ani chuang lawang beef rice mai mai lo man rengin khatya mani in shem lo khan ei thatle hle mai turania ti in alo hlim hle maya atu ka chuan shen le huan chu run thawin ei tur siam chu atuma song ye king chuan a ei du chu paper a chuan jakin fridge a chuan alo bel shen le huan chuan chiarin hei te chu jan bing guzi ani hi ti in a siam saka song ye king chuan alo ngak ring to shen le huan chuan siam zawin pek pa chuan hei le I jan bing guzi chu ati song ye king chuan ani lo chu alo titlat shen le huan chuan a ziang thlap chuan soin chuan hei hi I dark coffee chu ati le tu emu chuan doorbell an ron me wang chuan va hong tur chuan a kal ngal song ye king chan pa lo ni in chu pa chuan chibai le song ye king chan pa kanya ju jang chan ti in arun in plesha tira song ye jing chuan document chu ka han la ange ta hian min lo ngak ro ati ju ja chang chu run lutin song ye king enkawl chu anwam vak lawang a ilano pan mel si a tiang te tingei tho du ti in shen le huan chu azot shen le huan chuan shil hai mel tak chuan lo enin enge soi om zia chu ati ju ja chang chuan song ye king hi chu alan dan hian mi hi vema se nakina ami zai sha chianga nga I du lo mayang ati ringota shen le huanin soi fia tum chu I thu soi ngai thla lo kal ka ni lo thil poi mo soi tur lo kal ka ni ti in akala shen le huan thin chu a rim lutuk a fian ken le huan chuan thil thalo lutuk a thlenga mo ti in Mr Song ka chan hi mang che ti in a aw thlanga la le khabu te chu alo dar nuai juja chang chuan video call mang chuan song ye king tele mi poi mo dang te chu lo callin hei in mu ang hian ye king hi ado theina te tlemin engma tak tak ati theilawa changking group and call tu tan atlak ri lo ti in song ye king bula chuan amata na ti ani thu chu asoya shen le huan chu lo in rolin song ye king in hum ru azumu wang chuan aku chu azukaya song ye king chuan makti tak chuan alo ene inga tan ma atlak lo nan engkim alati thei veka nang hi achhian ini top lo mai hetiang hian chian te an chengai lo chu ati Georgia changla chuan lo noi so velin mi enkawl tu mai ani wangte chuan alo mu sit chiama shen le huan chu in sum thei talawin atlo ta chuai Georgia chang chu dokana chuan athal to pa engwangin nge dang ange mit noi thong mai in khatia min ti ngam ti in athin chu arim lutuk shen le huan chuan
engma ti thei lo le mi enkawl tu mai hian enge ka ti thei chu kan mu ti rang che ti in wheelchair sira button pakhat chu a meta juja changla chuan lo nui so le bodyguard palila churun chhuakin juja chang chuan alo hlau rung a hle a shenle hwan chuan ani hi the chuak ro u Mr Songtan chian po ani lo chu a ti song ye kyung po chuan a soi ang chuan ti ro u alo ti a juja chang chu an zon chhuaka juja chang chuan I chan pang ani hi ti ina au chul song ye kyung chuan kan lawin kom to wangin ka chwa sham zok che ani hi a ti apa chuan iche dan chu inu nen ichunga kan lung oi lo hle mai ati laptop chu anek ke ngal chwaya shenle hwan chuan khongai ru hle in an sira le khabudar noi chu achara juja changle songye king te thalak chu enin hetia anga thian te ati hi chu apoi khop mai ati songye king chuan nang po hian min khongai mi ti in lo zot shenle hwan chuan a chan ma chuan songye king chuan thok chu lawakin kal to ro ati shenle hwan chuan ka ti zo lokanga are lawang alo ti a songye king chuan ka soi omzia chu ban ini ati tamai shenle hwan chu run dingin engmoi soi kha engwangot in nge min ba nang engma ka ti swal hlei nem ati songye king chuan in pekla bangla ani mai I hlo la bang zong kha chu karun pe mayang che ati shenle hwan chu thin rimin joja changnen an thalak chu ama a chuan run chopa engma ka ti swal hlei nem inung lama beya tianga siam tu che chu ani hi anya engwangin nge keiman ka twar ngotang chu mai ba ka kalo tho tira chang in noya thok kanin angpon za na min nei ngai law I beidong em ringota thi to angmain ike chawani kha che theilaw iladam rengalom mitam tak dam cha ka dam do ina omte soi sha em ti in thin rim tak chuan a soya songye king chuan thin rim le tuk chuan ngoi turin lo ti shenle hwan chuan ngoi du lovin poisai la nei tala in enkawl na tur nei lo tam takan om ti sha em chuti chung chuan nang heta malam engma pandu lawin I oma idin huna inei ang nei hi mi in thi ai chuan an la chak zok hiala sin ti in ani po chu a thin rim to hle a songye king chuan kal to tur chuan ati le shen la chuan kok mewin mi a ang maya a che thu chu a soi le sha ma songye king chuan I soi zo to em ati shen le hwan chuan o soi zo to ti in a apron or lai chu thin rim tak chuan do kana chuan ada a kut zung lai chu mu in kal chu atum run let le in a phone chu a ron la le a song heng ron lut ne chuan anin tok song heng chuan en thil nge thleng nga tingi ati shenle hwan chuan thin rim tak chuan banani thu le a chhuangal tur thu chuan a chang song heng chuan potin adang ala shenle hwan chuan kal ala tum tho chu ama a chuan a ching chi a awan bet songye king chuan thongal tur chuan a ron ti a song heng chu chapin kal lo tur chuan a titlat ani chau chuan songye king thil eitir le massage chu ati thei thu te soin kal lo tur chuan a ngen chiama songye king chu ama a ron ching chi ve tur chuan a ti shenle hwan chuan thowa tur chuan a ti le songye king chuan ama a thil thlen dan te anu ina atana a thil ti zong zong te chungai to le tin shenle hwan chungai damadila shenle hwan keite chu na thok mai lom ka ni khatiang kha ka phu ve lo ti in a thin rim ve em wang chuan ban tumin kal chu atuma songye king chuan poisa chu arun pe ngal shenle hwan chu ding chu tin tam chu ati lutuk songye king chuan ichunga khatia anga ka che ta piang khan ka pe zelang che ati shenle hwan thin rim na zong zong chu re tak ngal vekin abula chuan azukala hetang ta chu tunge du lawang lungai su ka bang don law enge ei duang beef rice kha ami kan siam nga la nge ti zung zungin hlim lutuk chuan chawka lam chu apan le tanal nal song heng chu chu cha in song ye king chuan engwangin nge hetai local reng reng ti in zota song heng chuan joja chang khan fir thelu tin min he ka
CEO ni tura itlin to lo thu le tu na ka thil tia hian min pui atia kanu le pa te ni min ring box si lo ati songi king chuan ani chuan ti nge heta i local I na thatakin thotur che alom ati song heng chuan ka winya ka ngai to che alom nga ti nge I lo let le mai lawang I ke chawalom thalaw I ngai to na te chu ala fim veka ati songi king chuan chu CEO ni le turin min du viawelo ati song heng chuan o ama akan company in suma boina kan nei chumpo khan omlo la chu tu na hian engma kan ni lawang ti in alo le ta ni chuan atana arin omzel tur thu chu asoi chiama shen le hwan chu afian ken lainen lo thon mel tak chuan ron tlan thla in song yoking chu I chan pa nia in soi midang an local li ania ti in a lo thon mel lutuk anua chuan anwai chuan sitting room a chuan omin song yoking chan pa nia in soi local chu Dr. Mohajen ni in song yoking chatur local alo ni Shengle hwan chuan afian chu lo keng kangin alo in ring rana Mohajen chuan nangma enkawl tu thar hian min du ami min la en char charania ati a Shengle hwan chuan room deuh chuan lo enin a shat phak vek thu chu alo soi song yoking chuan a thil ken lai chu da thlatur ti in a physician ani thu chu a soya Mohanjen chuan a ke chu en sak donin Shenle hwan chu lo vakal son tur chuan ati Shenle hwan chuan engwangin nge ka kal son ngotang alo ti a Mohajen chuan yoking hian midang omnuam ati lo thina ati song yoking chuan poilo ommai ro se ani lo chuan ka bachi hip a phoi le palang alo ti a Mohajen chuan a ke chu en dik sakin damle theina chance asan thu chu asoya Shenle hwan chuan ani chuan damle theireng si tiang khan I lo la in lana kwal ve lamo ati Mohajen chuan thil ti swal tu an laman lo wanga chutiana anga a om ala ngai thu chu alo soi zep tur chuan ati bok song yoking bula chuan nangma enkawl tu thar chuan angai to hle mai che ati a Shenle hwan chuan a thup tla tur thu chu soin ani chuan adam thoi thoi theinan enge kan ti ang ati Mohajen chuan anom ti zong ti pui tamte angaya dot viau angai bukange enkawl dana sirin adam chakin adam chaklawang ati song yoking chuan duat a ani te hi chuan mishing angpon min en vak hleinem alo ti Shenle hwan chu in thlasung ve lutukin song heng po chuan ka u ke adam le thei thwai don chuan avan lom om tak ti in an hlim tlang hle a anuwa chuan Shenle hwan chuan in 25 velin enge a hlim na chu niang o shatava han harh ti in aphun ma nu a song yoking sakor chuan na thalak chu mu in ka sheta e ti in akhita vurvura atuk lama chuan Shenle hwan chuan song yoking chu parka chuan ashwaya song yoking chuan helai hi mo hlim taka ka om theina hmun tur chu ti in alung oi lo rulutuk naupang pakhat chuan ice cream ei lai chu amala ala ron ti tlak zuye ka poisa pek zel tur atam e mai ti in sum sham sham chu atum Shenle hwan chuan tinge vo in hi Monday ani sia an vatam ve ati na thok pakhat chu ron kalin an kal du na te chu a ron zot ka shwai don chewania ti in anin nor chawa Shenle hwan la chu a phur em le ngal song yoking ero chutia mi boy pui ngai le mi in an khongai vel chu nuama ti vak lo thunga an chuan ve du na hmun an thlen te po chuan song yoking chuan ama akal mai tur chuan ati Shenle hwan chuan nangma wanga hetakal kanya engwangin nge keima chawin ka chuan ang ti in an pahni chuan anin hnial le ri Shenle hwan zok chungoi zoka changin tui in turte chu ape na tinge mi in ikal theilo wanga an soi sel che I hlawami ma se han ente ikal theilo wanga mi thatak tak kan ton pha hi tu po in min pui du ania ati song yoking chuan na thok chu ve enin alo nui sang Shenle hwan chuan Mr. Song helai hmuna omte hi ila mu ngai lo le mi sang vek ania
lim taka I om thei hi ka du ani ti in ading thuta an ma ni shwai tu nu in an chuan na chi ani lo thu a soi po chuan an dil lui ta tlata songi king chuan rem chu alo ti ta nge nge pakhat chuan abianga ron chuk zewin lom thu soi pa chuan mi thataka ni thu chu a shila songi king po chu a hlim ve tak zet a hnuwa chuan sakor vir kwal theina a chuan an chuanga shen le hwan chuan I chuan tir tak tak po ka ring lo asin ril ru nem hle si khau lutuk angte ni om vela ati songi king chuan ilaka ka thin rim apiangin choi tur ka nga ema inziranga ya lom alo ti naupang ho chu ve enin a hlim ve hle maya a khide uvar chuti lai tak chuan shen le hwan chuan thla chu alo lak sak in lama chuan hole to in shen le hwan chuan thla alak sak chu fridge a chuan atara khoya nge kan kal le ang ti in ain ngai to na samai songya king ron kal chuan athil soi shat wang chuan let le nga chu atuma shen le hwan chuan ron muhman pot dingin Mr Song enge kan ti le ang kasha e pangpar phunang ti in aphur le to lutuk in hnoi lama chuan kalin shen le hwan chuan pangpar chu aphun chana amamu ho chu songya king mala chuan ada songya king chuan hetiang tan chau hian mo min lo shwai ve ati shen le hwanin ichangkai em kha tikhan katan thila ol samalom ti in aphun tur a zo no chuan engengi mo chu soin songya king chuan tui chuan aron spray ya an pahni chuan hlim tak chuan anin fiam shen le hwan mi zeno pangchia le rel ru thatak si te chuan songya king chu ati hlim hle a in chungan lu ma chuan ro churon tla thutin man mo tak chuan lu chu an tuma khopui chu aron ri thut shen le hwan hlau lutuk chu in ring man lawin songya king mala chuan a thuta topa a kwa zui songya king chuan I hlawa mi a ti in dam dai chuan alo zot shen le hwan in chhana tum chuan khopui aron rik le wang chuan songya king chu akwa tanga la tinge tu nang huna te hetia khwa uma kan lu huna te sur o mania ati a hlo em wang chuan songya king mal chunga thu chung chuan an lu nu po chuan shen le hwan chuan al rido nem ti in a zot songya king chuan a rikarin tori lo thu chuan changin an pahni chuan anin enta wangwanga shen le hwan chu har chhuakin a thau ngal na anei le nei lo chu zotin ishisel na pan ro puisia I korte khawa thlak dai ro ati songya king la chu lawin la pa kwalin tiang le ka engwangin nge mo ka dam lawang le alo ti vel a hnu loka chuan a khwa chu a sik le ta reu sia shen le hwan chuan I khwa sik ani hi ti in lo thon mel tak chuan a au chiam songya king la chu a chaw der maya shen le hwan chuan mo hanjen chu akola mo hanjen chuan business trip ne ya azin thu chuan lo changin a taksa chu lo shuk dai saktur chuan ati a shen le hwan chuan tawel chu bala ngalin adul chu a keu sak songya king chuan engei ti hi ti in lo phuna salutuk a taksa chu a shuk saka a epsa mu cha chu moi ti hle in a enta wangwang na tak tak te chuan a shuk pha songya king la chuan engma chu asoi ngam ri si law shen le hwan chuan awa han moi tak chu a ti sarsara songya king chuan moi itivya wa mi a ti ina zo tange nge shen le hwan chuan ba deuh noi chuan engmo moi ka ti reng lo alo ti thwaya songya king chuan ani chuan nga ti nge I en chara I khoi ati shen le hwan chuan ka khoi hleinem doctor mo in ti tura min ti danin ka ti mai chawani hi tia in soi fe in a kut chu alakat ring ti po chu a shelaw songya king chuan I kut omna kha ente alo ti a shen le hwan chuan enin in thlashung ru tak chuan ala thlanga la kawachia dai le loka nge tia kal son zwa in songya king chu akhita vur aron let le ngala angong vel chau chu a shuk sak shen le hwan chuan helai vel chau shuk hian izia phadon thawem ti ina zota songya king chuan arin bik cha lo thu chuan a chang adul bok chu keu le in a shuk sak le a moi ti em wang chuan noi vur chung chuan a shuk sak a hnuwa chuan shuna dewin songya king chuan amit chu a khu top mo hai jen chu arun thlenga an om dan ron mu chuan kalokal hun hi a fu lawa mi ati
shen le huan chu in siam changal batin a hun taka alo thlen thu chuan a chang songya king chuan lo en rum hle in mu hai jen chuan ti swal ka na yami ti in shil hai mel tak chuan a zot songya king chuan thin rim lutuk chuan ai ti in alo chang mu hai jen chuan songya king chu en dikin lo omani lo thu chu asoya rin lo tak mai chuan Georgia chang le songya king nu pui hwal hlui ki chu an ron lang hlol le shen le hwan chuan eng wangin nge hetai lo kal le ti in thin rim tak chuan a zot mu hai jen chuan a man mo wanga a kong khar a khar thei ngil thu chu alo soi wat hai ja chang chuan ye king i du angin i che thei to box si lawa ki chu po hi ke man ka nei sak mayang che lo som tur che in kan lo kal ti in zak ei lo chuan a soya ke chu chuan ni thum nuwa anin hwal tur thu soin kal ngei tur chuan a lo ti ve bok shen le hwan chuan an ni ang chan te nom lutuk chu songe kingin amamo lo thu soin chuak ngal tur chuan a ti Georgia chang chuan shen le hwan chu musi tak chuan a chong khuma an pahnih chuan anin hnial Georgia chang chuan nangma betur lo kal po kan ni lo ye king kan te lai chang to kanin kal san ngai lo kha I lo kal lo chuan mi in makan ti lutukang ti in invitation card chu a phora shen le hwan chuan va enin song ye king chu alo bu ngau Georgia chang chuan ala thlau lui kher zuya ngi om tak chuan anui shen le hwan chuan charin ui chau in hwal tur chu anin me don thu chu asoi ta vel ngata bodyguard hau chu kawin Georgia cheng te chu chwatir ngal tur chuan ati bodyguard te chuan songye king chu anwa en songye king chuan asoi ang khan ti ro u tuna chang chuan a thu soya pian ka thu chwa ka ni ve to anga ati a shen le hwan chu khivar varin shrai chwak tur chuan ati le Georgia chang te chuan hetiang hian min ti thei lawang tia awin an nor chhuak ta thawa songye king chu alom vak mel law sin chu in thlakin atuk lama chuan songheng chuan songye king chu ikal don tak takem ti in na zota songye king chuan o ti in lo chang shen le hwan chu thin rim takarun kalin a bachi bok chu arun phoi le nangma ti za nan bak che an som lo che tinge kalidu tlat ati songye king chuan chadeu pun asoi theya tinge kha kha I phoi kher chu alo ti shen le hwan chu ain thlashung ta dewa songye king chuan min ngai to wanga ni ti ka shalom ma se hetia ko omnu hian mi in ka chan chinan sha chak em ma ka kal thailo tak takem ti te chu wang chuan ka kal ngei anga ya ni ati songheng chuan ani chuan le hwanin kan kal ve anga yang ani lo chuan a thailo chu alo ti a songye king po chuan alo pom ngal thap zana chuan shen le hwan le songheng te chu in muru in atu ka an che dan tur ro man na chu an siama songheng chuan bomte naw man adu thu le in hmai cha bi chu a u chawin a kol thu chu a soi sar sar maktak mayin cha bi chu tu emu chuan arun the phei tamaya an pani chuan hlim em in arun the tu lama po chuan an boy lo meng chang lo tur chuan anin ti to na an sira chuan songye king chu lo om ringin ama the chu alo ni an pani chuan an nui top Georgia chang te in hwal ni chu ni in kal tur chuan songheng te chu anin bwa sai kar hnung lama an man ra tur vel an da lai chuan songye king run kalin arun mulo der top kar chunga an chuan lai te chuan songheng chuan driver chu lai ter te chu adila songye king shat lau tak chuan an ome relo te nuwa a mun chu thlengin mi te la chuan an lo soi du em le nga la ke chu a hmangai lutuk wanga chu te lo kalani te chu an lo ringa chulai hmuna thil vel lo bai pui tura an ti me che pakhat chuan thatak alo dong songin lut ma saber tur chuan alo ti a ma se song king chu lut du lovin kong chu an dang ta zok chu tang thil thleng chu Georgia chang chu nu chuan avashil ta a Georgia chang chuan an che dan lo en thlari tur ti in nga tir chu atum ke chu chuan adara run wanin nga tinge ilalung ngai chewa akal thei to lo tak tak ka ti kha ati Georgia chang chuan aladam hi poi ka ti bera ti in songye king accident to na a chuan abul tum tu berelo ni ke chu chuan local ro iba chhuak phot ti ang ati a
Georgia chang chuan lo fu pin hun man pui zoi chu atum ke chu chuan pona min ngak chap to ti ya lo dan chu atuma Georgia chang chuan lo ngak mai ro se ti in hun chu an hmang dun ta zuai an thil ti te an zo nu chuan kal thei to lo engma ti thei to lo chu iwa mu ang miang ti in an chhuaka pona chuan an mi som te chu tu ma an lo la om lo mang ang tak chuan an hoi kwa la song heng le shen le hwan te chu song yu king mala chuan thu in kong chu an lo dang lo ni shen le hwan chuan I chan chaber anga chal si in hetiang hian rei tak min nga tirania ati song heng po chuan ni chia ti in lo soi chun zom ve a Georgia chang chuan waiter nga tingi ti dan tur ka shil lok cheveka ti in a hawa waiter chuan ngai dam chu alo dil ngal wat Georgia chang chuan yuking kanin mulo na arei ta hle mai alo ti vela local la ati song heng chuan ka kut hi analu tuka pom chho mai ro alo ti Georgia chang chuan keima hian mo ti in oilo mel tak chuan a in kok song heng chuan o a chan chaberinya le ka u ke enkawl na lama ka kut anavek tu alom atili a song yuking chuan shen le hwan chu a signal vele ngal ke po ka theilawang ka konga na lutuk ka chan chaberi ni boka heng lek te chu in pani khan choi chhora u ati ke ju po chuan lo shelu tuka shen le hwan chuan I chan chaber ni ve si heng lek po han ti theilau ti in a out ta chiam Georgia chang chuan hetiang ani chuan thilo thleng dik don lo tlat ti angai to in o kan choi chawange an ti a riti tak chuan an choi chawa an da fel nu chuan song yuking chuan chan chaber anga om ila du chuan mi hmuat le min le mi changve deuh don ya ati a song heng le shen le hwan te chu ron kal ve ngalin an ron nek khe ron lo changa Georgia chang chuan ron panin yuking keimani ai o in thu te soi ve re la ati song yuking chuan tinge mo ka soi ngotang ipa po ka ni hleinem alo ti Georgia chang chuan shen le hwan chu nangkha yuking hi stage a khian hannor chhote ti in thamlo ti sha tak chuan a bia shen le hwan chuan a thil ei lai chu lem le te in tinge nu le pai nei to lo mi ti in thil mak tak tak chu a soi song yuking nui chu a za hle a in khup meu chuan a lo nui nu le pa ala nei thu chu shen le hwan chu a shile shen le hwan la chuan ring lutuk chuan ani chuan inu le pa te meu pon swalan ti che in I thil ti hi an pompui lo che ani mo ti chuan kan pani hian inu le pa te le ma min chan tir itum ta a ati song yuking po chuan ring tak chuan chutiang ani chuan kan ti em mang ti in anui chu aza hle Georgia chang mel chu dur hle in chhana tumlai chuan halpua chu anron tirita chu a shathiam lo hle in mi pakhat chu ba chu ma changa ron chhuakin puaka thu hlau thong tak chuan ron soya engtuye monite chu aron long chhuak song heng chu ekai noi ron chhuakin a uyan ti lutuk ka wang chuan midang te chu antlan chheta veka song yuking te lampan chuan ron tlan song yuking le shen le hwan chuan min lo nai su ti in an lo tlan san da ya song heng chuan Georgia chang chu va panin ava bot lu top ama po chuan uye in ti em wang chuan wak chota Georgia chang chuan thau tu ra ti in uye ti lutuk chu a chap lo chau song heng chuan ngi fani thu chu a benga chuan a shil ru zewa in lampan chuan ho in song yuking le shen le hwan te chu song heng hlat thei ang bera chuan an thu a ui an ti lutuk chu aron sik mo chu an hlau song yuking chuan a hau ta nge a song heng chuan hetiang em ti te chu ka tumbi hleinem ka u ti in aron hnai le thin an ni la chuan an lo hlat zela song heng chuan halpua chau kha ania ti ka tum ma se lai tar kha ka ti alpala anu chuan in muang kha ani mai ati song yuking chuan damdoi ina kan kal ngal ngai ani lo chuan kan chan thei lawang che ati song heng chuan a chan chu alo zot song yuking chuan miron zui nge don ka soi ang chuan ti mai ro ti in damdoi in lam chu an pana
an rin ang nge in Georgia chang chu police tenin damdo in lama chuan an run lan chhun zom ve ngal zat boka shenle hwan chu alo chap der chiam songyu king chu ni khoshilo ang chuan alo om der boka Georgia chang chuan an thil ti wanga man ani don thu chu arun soya shenle hwan chu chapin engma po katilo Mr. Song hi adam lawani hi alo ti deuh pura Georgia changla chu a thin rim na samai si police in thu zo fya kan du cheu ati po chuan shenle hwan chuan han ente kapu hetiang chuan izo theido na mi har se chu izo thei ngei tur ti in a chap der li a police chuan ole ka she thia me ani le song henga kan mu theya ngem ati li a shenle hwan chuan ani po a hlo em wangin a byak theilo ti in alo chang le Georgia chang chuan oi omlo lutuk hlawa ani kha ek kai vekarun chwakin miran bo thuania oi omlo lutuk ti in a how ta chiama shenle hwan chuan chutiang po chu lo ni se tinge khatia min ho waka ti in chale chu atum songi king la chu alo noi char char chu mai ba ka ani hi ka chan chaber iti ani lom ni nga tinge hetei ron pule si nangma ni soiwangin arun kal kha anya hetia om hi I thiam lawani alo ti zuya Georgia chang chuan ka thiam lo a tia in soifya tum chu police chuan ni e chan thain la ni renga chu mai ba ka khalai thil thleng CCTV footage kha en thei ani boxi lo fin fiana thatak I nei lawani alo ti dai Georgia chang chuan officer isha thiam lawani tia han soifya le tum lai chuan mo hai jen chu aron luta songi king damlo ngei thu chu aron soye Georgia chang chuan thil thlen dan chu sha thiam lo hle in ring tak chuan awa ngoi ro u eng thil nge thleng hi ti in officer bula chuan in soifya chu atum songye king la chu ron tho zewin aron la nui zuya officer chuan soile tur chuang a om to lo hotel nei tu te khan FIR an thelu to tho thawa nangma zok hi ka zofya mai chi angai to ang ti in ama zok chu an kalpui tadai Shenle hwan chu lom hle in a au chiama mo hai jen chuan beng ching su pona Mr. Song a omania alo ti Shenle hwan chuan Song yu king pa mo alo ti Mr. Song chu ron lu chhun zomin Song yu king chu ni kho shelowin ilo tlu ani mo ti in ron zot Song yu king hlim mel song song chu bo ngal vekin kaladam wang hian ilung oi lo viau ang a ma ang bok khan ka thiam lawani ti in lo chang Mr. Song chuan eng moi soi kha zana chang poi shilo eng tin nge jo chung ko chunga tiang hi iti thei ngai dam di lang che ati Song yu king chuan ka du lo an mania lom min phasan masa ngai dam ka dil chan tur ka shelo alo ti ve tlat Mr. Song chuan na tak taka chong khom chun zomin Song heng chu la tur chuan ati Shenle hwan chuan in ro chu atuma Song yu king chuan akuta wanin alo dange Shenle hwan chuan rei tak chung a hlim le theinan te ka beya ani hian voi le khata a in rin tok na zong song aron ti chele vek ani hi ti in chong theilo ang chuan a om ta chiam Mr. Song la chuan alo hlau lutuk mo hai jen chuan pate song ani hi yu king enkawl tu chong theilo ania ka ro kal san te ang ti in Song heng kan va mudon nia ti in a chwa pui ta dai Shenle hwan chuan ti cha in ti min nui sang chuan Song yu king lam chu a hoya ka ti cha ti ro thiam lo po ka nei lo ni hi ati Song yu king chuan adu chan to ni ti sha tak chuan lo en thunga I thiam khop mai ku zai zira chong po chu ati Shenle hwan chuan ka ti mai mai hlei nem ti in ama chu alo fak alo ni khove la boss chabirani thu te le Adam chu nga enkawl tur thu te chu alo ni a Song yu king nuk chu hle in ami tui chu a parol kwa nga Shenle hwan chuan nga tinge ati Song yu king chu lom hle in nui chung chuan ani chuan ho tuang miang ati dai an ho ma chuan bazar le photin Song yu king chuan couple no chu a mu a Shenle hwan chu a kawe heng hi mang ve yang ati Shenle hwan la chuan no shan man ngai lo thu chu alo soi si Song yu king lo hlim man te reng nen tum deuh mok chuan ani chuan leilo ma yang ti in akal taw deuh maka Shenle hwan chuan va manin Mr. Song
ka ro ka thil ei du deuh ka hmuang che ati anom na hmun lai vel chu enin khong he ati chiam chulai ya mi pakhat chuan biscuit kha ami zon tuma inan lei du lo ema kan la to lo ani kha alo ti shenle hwan chuan ui hle in a chap der chama songya king la chu alo zak box si zoite te ya nem chu atuma shenle hwan chuan ngoi ro tikhan min lo nem su khati ang deuh kha ka zok mule ngei tur ani ti in biscuit pakhat chu awa mu a in lama chuan ho in shenle hwan chuan a biscuit lei chu e ve chin turin songya king chu ati tlata keipon ka edon thawanya ati songya king chuan hnial deuh ma se ala ta thaw shenle hwan chuan e in ala hak zuya songya king chuan lo ngai to lutuk a kut chu va do in chak tur chuan ati a shenle hwan chuan chutia aten tamai lote chu makati hle a du thlan tur dang anei bik lo wang chuan a chaka tui in tur te chu pele thlapin a hmai te chu a shuk sak an pahnih chuan anin en ta wanga anin hnai sawt hle anin fop chep tia chuan mo hai jen chu kek nen chuan a ron lut ta thut songya king pian chamalo ni songya king chuan mi tha chu swal ani ti isha emati in ati shu chuan alo voma an pathum chuan kek chu hwal la in shenle hwan chuan vo in hi Mr. Song pian chammo ti chuan kha mishing juja changti khan a pian chamni ya kher anin hualamo ati mo hai jen chuan o ti in lo chang songya king chuan apoilo ke khisai tong u myang ti in an pathum chuan lim takin an loma song heng po chu an video call bok zan la ya chuan shenle hwan chuan gi fa pek ve lo wang chuan mo hai jen chu chen pui tur chuan ati a mo hai jen la chuan hawalo ti lutuk shenle hwan chuan nang chuan ni peto a kala pe ve hleinem min pui mai ro ati anu deuh chuan songya king mu hi lai chu shwai chhuakin songya king chu alom lo man hle a masi halmoi tam tak chu ron ri in shenle hwan chu aron langa I pen cham kalum puya che ati songya king la chuan mit khap lek lo chuan alo en shenle hwan chuan tinge I du lo mi khatia engma soi lo min en sia ti in a hnual ru hle a songya king chuan abyak te chuan a o chu anem to tak zet du e ka du lutuk ka du che ti in aril ru chuan a soi chun zom an hlim lai tak chuan mi pahnih ron kalin an ron ti hlum ta vek mai songya king chu a thin rim hle a chu mi te po chu in thiam lo le si in an kal le ngal an thenom te hne na changa kol an don wang ani thu chu an soi boka shenle hwan chuan ngai dam chu alo dil I thin rim mel bok sia ka thiam lo vek ani ati songya king chuan a oki chu thlak le ngalin nem tak mai chuan I thiam lo ani lo ka thin rim hleinem ati mo hai jen chuan nang hi engei shat thlarawin alu chil che emni alo ti songya king chuan apum chu abenga shenle hwan chu anui var thung sin chu in thlakin mo hai jen chuan songya king chu alo check meka mo hai jen chuan khonge shenle hwan ti in a zot songya king chuan reunion nei nak akal thu chuan a changa mo hai jen chuan ni tin deuh tho inin zui sia tia inam sang hi amak deuh chu ani ati songya king chuan ani mo ani chuan min chak vatla kawa shwaya nge ati mo hai jen chuan a result chu en sakin amak le mai I that chak dan hi ti in ama te chu a in fak chama songya king chuan lo ei lo lutuk mo hai jen chuan tak takana shenle hwan lo lena chang hian I that chak khop mai ani hi ron lang lo se chu tuna hian engtin ngei la omang ti ka ngai to ngam lo ati songya king chuan ni e shenle hwan chunga hian lom thu soi mol tur ka ni ati phone call dongin song henga lo ni shenle hwan chu mi padang te nen zu anin cham thu chu aron shila songya king chu a thina rim hle reunion nei na hmun lam ron langin shenle hwan chuan wine chu alo in nge ka mipa pahni omtela chuan an lo la fui por zui song heng chuan dan lo tum vyang ma se shenle hwan chuan adu tla si lawa songya king chu reilo te nuwa ron thlengin arun aw midang te chuan ani so CEO ni thin kha ani lom ni
tu nge lo shwai don le an lo ti sap sapa chen le hwan chuan sopa so awa mel thave ka shat no ang lutuk ti in awa pan an chan pa te pahni chuan an lo pot songya king chu in sum thai to lawin a konga chuan va potin amala chuan a thutir midang te chuan makti tak chuan an lo ena chen le hwan la chuan ka personal car ani hi ti in ala aw vak vak zui songya king chuan le hwan hi ka shwai ho masa ange min lo she thiam don ya ngai dam dil nan kamola indu ber in la thayang ti in chulai mun chu an chwa san chulai om ho chu an hlim na samaya chen le hwan chu mi ho sa chung ko a amau do na ni mo ti in song heng chu an en chap song heng po chu thil thing chuan a chhon ve tho wang chuan anui top tiang kha min en su engma ka shabik law in photang o ti in an phur le to lutuk kara chuan chen le hwan chu chap ro ra in da hwang ka ngai lutuk che ti in song yu king chu akwa chiam song yu king chuan tunge chu ti in a zot chen le hwan chuan a tet lai ya a uilian buang thang ani thu chu a soya a bo tak wanga tu mainan ven him to ngai lo thu te chu a shil a chap le chin song yu king la chuan lom le in anui varvara a oma chuan beiti rin lunga su keimana ka beng him zel to don che alom ti in a dara beng thek thek chung chuan akwa atuk lama chuan shen le hwan chu ron harin engtia honge ani chu a she thiam lo hle a akor chu in thlak ti sha in hnoi lama chuan a chuk song yu king chuan coffee te chu alo in ka kor hi tinge surakin ami min thlak ati tamai song yu king chuan a thil in lai chu a hak lo chau chen le hwan chuan ti su chu pe thwain ka soi omza chu ka kor hak lai kha ani lawa ati song yu king chuan ilwa ka chu wangin ka thak ti rani kha ti in alo chang chen le hwan chuan thil ni lo deuh deuh te a soi lo chu a zot le a song yu king chuan a om dan te chu a shil ta vek chen le hwan la chuan nya kanu te punatia da hwan ti ya awin ka cha khum cham to ani ome ati song yu king chuan lom vak lo ti sha tak chuan ani chuan i chen le hwan chuan ai man akhan kapunen kan in ru china kapi in sha chwakin kong shenin min lapa chuta changa ka voi khat in le na ani kha ati song yu king chuan lo hlap ve chani ila chatur ati shen le hwan chuan sha thiam lo mel tok chuan engmo ati hu tuna tang chuan ri khap ini chuan I ui chu engtin mo ti ina zot le shen le hwan chuan ui ka nei ngai re lo alo ti si song yu king chu alung oi lo lutuk shen le hwan chu dingin a rui le to ngai lo tur zia chu asoya song yu king nen chuan an kul zung te chuan anin tiam kabula chau in thayang ati a shen le hwan chuan ani le I wain da chat so ka in thayang em ti in noi sang chuan a zot song yu king chuan nai se so ta chuan enin a thailo thu chuan a chang shen le hwan chuan a ngei lutuk song yu king chuan kanupui nei huna in tura ka da ania ala hun lo tlat ati a shen le hwan la chuan ama a soi chan ti shelo chuan ni inupui nei huna chuan ka hlim via wang te chu alo ti song yu king chuan imol e mai ti in akal sona doorbell chu ron ri in shen le hwan chuan wa hong parcel lo ni an hong cha chu a biscuit du mai kha alo ni a lom lutuk chuan song yu king chu enine engtin ngei nei le thei jok ati song yu king chuan a sem tir le thu le engtika ma a zo to ngai lo tur thu chu asoya shen le hwan chu hlim min song yu king chu awakwa Mr. Song I fel tak zeta ni ka thu soi pakhat hote te po engma I thei ngil ngai lo chu anya ati song yu king chuan asama te chuan chulin adu apiang ati sakzel tur thu chu alo shel ve boka shen le hwan chu ruma omin song yu king che dan song te chu angai to le ta adu to tak zet ka bo sanya hetiang ril ru ka putur ani lawa tia infuin a au chiam atuk lama chuan song yu king mu hin lai chu shen le hwan chuan ron awin masa sha hun le to thu chu a ron soya song yu king chu thawin maktak mai chuan akal le thei tamai ama po chuan a shelok lawe ding thu tin dar thalanga chuan a in ena
ka ding le thei to mo ti in a hlim lutuk shen le huan chu run lutur chuan a ti a shen le huan in a mu cha chu maka ti hle I ding le thei to mo a ti song yakin chuan o nangma wang lew lew ani hi min ti hlimin min massage chaboka kalome ti in anui shen le huan phur lutuk chuan kwa tumin avatlan carpet a chuan in chhuile si in atlutur chu song yakin chuan aron mana chhuata chuan in botlu in an in fop tapal an meng phok dun hle a song yakin la chu a che theile to mai si lo shen le huan chuan kalova chhuaka nge ti in man mo lutuk chuan a chhuaka song yakin chuan oile ka ha po kalanot lawa sin le ti in chhuata chuan amu deuh top shen le huan po chu a ruma kalin khuma chuan a talwak waka a zak tak zet mase a mui kha avanem em te chu a ti le ri ama le ama chu a nyal chi ama anu tei chu vakolin thil thleng chu ava shil avoi khatna ani thu te chu asoya anu tei chuan lo zilin I boss ani kha aban mai tur cha sin ngaidam dil ba dro chu alo ti shen le huan chuan mase ani po avoi khatna lo ni ve tho si se a ti anu tei chuan chu tiang a theilo I boss kha mi pa mel chale house takanya chu tiang chu a theilo shim shim alo ti Anua chuan po na chuan song yakin chu va mu in song yakin zok chuan ngai da melody la avoi khatna ani ve tho wanga soitur mai a shat lo thu te chu soin bang lo tur chuan angen nga la shen le huan la chuan I voi khatna ve tho mo ti in a moi ringot chu alo en a thu soi engma po chu a she to lawa abianga domin ka fob du che ani ati a fob non le tamaye song yakin la chuan alo nar bik lo na sa an pa ni chuan du tho deuh tak chuan anin fopa in chunga chuan lu to in shen le zia ka fopa chuan min fop let ve a tikhan enge kan ni tak ti in aril ru chu abuai lutuk shen le huan la chuan ka boss ni ma se a mel tha emalom ka du chu poina omlo ka chwa don lo ti in ama le ama chu alo in be chama song yakin chuan biak tumin a thaule alam apan don cha tia chuan song heng churon lutin ka u nangma su tu driver kha ka shu chuak to a chuan ati tu chu Georgia chang alo ni tak tak aron ti song yakin chuan ka ring reng ani alo ti a song heng chuan an company mi pakhat tho puya nei thu le an project pui ber tur laksak an tum thu te chu a shil le a song yakin chuan ani chuan kan man thei ngei don chu alo ti song heng chuan ma se vo in hi iwa sang em ati cha chu ading le thei to ti chu a mu a alom lutuk chu a chap top ka u iding le thei to mo ati song yakin chuan I upat to te reng nen tinge mo ila cha ol sam em le ati a song heng chuan ko in a zwan pui song yakin chuan ngoi ro khatyang tur khop chuan kala chak lau ti in a thu le ri a shen le huan po chuan an hlim lai chu lo enin alo khiver ver sinin thakin Georgia chang le changing group a thok pakhat chu an lo in be meka project ruk dan tur chu soi tu nin chu pa chuan CCTV zong zong a off saksa vek thu chu asoya Georgia chang chuan a thatna sa chu he thil hi kan zo filani chuan a chan ve in kan in semang evergreen na irun lut ngal don nia ati company ko ta chuan motor tam tak chu run dingin chulaya omte chuan tunge le ti in an lo soi sap sapa song heng chu man mo tak chuan alo chuak bok mi te chuan mak chu an lo ti le zwal kara chang chuan song yakin chu dam thavek CEO tak tak Mr Song ani hi ti in an lo soi sep sep song yakin chu Georgia chang omna lama chuan kal ngalin a thil ruk tum lai chu an va phoka Georgia chang chuan mak ti em mai chuan alo en song yakin chu chera chuan chu in anui deuh sang Georgia chang chuan nang hi I local thei tak tak amu mi lo fiam kwal char char ani mo ti in a thin rim zo ka chuan ala chang zui officer chuan
mi tha atum wang le ruk tum na a man ani thu chu aron soi Georgia chang chuan shep tak chu chuan I ke kha alo thareng ani ti ro ati songye king chuan ka ke kha chu engtika ma mang thei to lo tur ang kha chuan ka om nge ya lom ma se lom thu ka shil che anga ya ni tiang hian I che hi I game ka khelpui che ti po thu dik vek ani ati Georgia chang chuan songye king ka thi don ani chuan ka shwai tel ve don che ati chemte chu phorin vavi chu atum tamai shanle hwan chu ron lang thu tin a maya chuan a ron tlo songye king le midang ho chuan makti em chuan an lo en chap engtin nge ka pasal I khoi ngam zuak ka to chak na che hi a rei to lutuk ati zuya songheng makti mel chu mu in officer te chu hei in mi man tur hi man ula kalwat tiang u in hun kan khoral ati an vai chuan chwa puin songye king chu fighting ati na samai shenle hwan chu alo zam to lutuk songye king chuan tuna khan engtin momin ko a hlo omwanga local lo turin ka ti che ni lom ni ati shenle hwan chuan ba deuh noi chuan ka boss inya ka ven him che angai lom tu dang nge ka ven him chuanang ti in alo chang songye king chuan chuchatirin thil soifel ka du ati cha chu shenle hwan chuan fo che ka du ti in alo rot le ringot to songye king chuan nem sonin ngoiro soifel tur kan nei alom ati shenle hwan la chuan ka du lo khoi mo ti in fo chu alo tum songye king chuan a ko chuan alo in dang ve tata ka bel nu ni phodro ani lo chuan fo ka du lo alo ti shenle hwan chuan tu bel nu mani ka tum lo nupui ani lo chuan ati songye king chuan o ani chuan ranglu tukin in neyang alo ti ngal an pani chuan noi varvarin anin ena du tho tak mai chuan anin fop ta vong sin chu in thakin kumthar ni chu alo ni a an ei tur siam chu songheng le mu hai jeng chu an lo in hnial chiam songye king chuan in hnial lo tur ati in ama chop chuan anin hnial le ro si a shenle hwan le anu te po chuan hotpot an ei tur chu an ron keng songye king chuan kan thil siam lai chu apoi mo to lo hwan lim na hi apoi mo ber ti in pon lama chuan an chhuaka sa ro dunin an hlim dun lutuk an sira chuan midang ho chu lo omin an lo ei lo hlom lutuk anu te chuan nangni pahnih hi omtir mai ro u ti sawn ati an thil siam tel tur angte an tel tu em ti in a zota songheng le mo hai jeng chu anin hnial le to songye king chu va awin cham ve tur chuan an ti a songye king chu lo nuin an mani ti lui nan chuan shenle hwan chu a chuk zeu songheng te chu va phein an vati buai ta chiama an vai chuan nui ho darin hun lim om tak chu an hmang ho ta bok a top ta